June ni 22 nilai ni 2022 a ni e. Mizoram Journal chhungkua te in zavaiin him leh dam taka lo awm zel turin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Nimin June ni 21 thaw leh ni khan Ruantlang leh Zotlang inkar far luiah ruang chhe tawh tak mai chhar a ni a. Hemi chungchangah hian Ruantlang yma President Mizoram Zonal chuan kan be pawp a, ruang an chhar chungchang leh ruang hi tunge a nih tih te an finfiah dan chanchin kip chhiar audio record Mizoram Journal nena kan inkawmna tur tumah hian kan han chhawp chhuak a ni e, i lo ngaithla zui teh ang. Hello, Ruantlang yma aw, Ruantlang yma President maw? Aw ni e. Umm, a hmasa in YouTube Mizoram Journal channel hmingin chibai kan buk hmasa duh che a. Nimin, Awle chibai le. Nimin Thawhlehni lamah khan Ruantlang ngah harsatna ruang te hial hmuhin chhiatna in han tawk tih te kan lo hria a, khami chungchang ah khan YouTube Mizoram Journal chuan han kawm che kan duh a, kan han ngenna che min tihhlawhtlin sak thei dawn ni te pawn kan hria alawm thu kan han sawi nghal a ni. A hmasain i kan inkawmna lo ngaithlatu, kan channel lo ngaithlatu tena an han hriat mai theih turin i hming leh an koh dan che leh Ruantlang khawtlanga i nihna te kha a hmasain min han sawi sak thei la kan va duh em? A ni tak chu. Ka hming chu Lawmzuala Varte a nia maw? Aw. Tichuan Ruantlangah hian A, yma President in tunah hian ka awm mek a ni. A ni tak chu a lawmawm e. Kan han sawi tak ang khan nimin thaw leh ni ah khan Ruantlang leh Zotlang in rina far luiah ruang tu tih hriat loh hmuh a ni a, chu chu khawtlang leh tlawmngai ten Buaipuiin in han la chhuak tih kha kan han hria a, kha ruang kha engtin nge ni a hmu hmasatu ten an hmuh dan leh khawtlang ina in han hriat zui dan atang te leh in han buaipui zui dan khami chungchangah khan a chip chiah deuh hlek pawh khan a pawi lovin a rinawm a, i a hmasain khami chungchang kha min han hrilh thei la kan lawm hle ang a. A nih tak chu. Nimin khanin hei ka patea hi ka pate unau zinga naupang ber hi a dam lo va maw? Aw. Chu chu khutah an inah ka zuk kal thla a, dar 12 pelh tawhah khanin phone kan en kha keimahni yma OB group ah khan kan treasurer hianin khutah Ruang chhar a ni a, hrechiang kan awm em le a rawn ti a maw? Bel lei mualah, bel lei mual mawngah ruang chhar a ni a, hrechiang kan awm em a rawn ti a. Tichuan, kei ka va hrechiang lo ve mawle, engmah ka va hre lo ve ka ti a. Tichuan, inchhungah ka lut a, kan MUP President Pu Ramngaia kha Hei ruak an chhar a nih hi mawle. Phone lah signal a awm tha bawk si lo, tumah ka phone tlang thei bawk si lo a. Kei pawh hi tumah min phone tlang thei lo aniang a ka ti a. Dawr kawn lamah dawr dawr kawn lamah i chhuak chho teh ang. MUP President pawh hi a thil an kim hre turin ni e, tak tak te lo nih chuan ka ti a, chuan kan chhuak chho va. Kawn kan han thleng chu a police te pawh kha an lo thleng tawh reng mai a. Tichuan police te kha eng nge in rawn tih dawn a ka tia kan zawt a, ah naupang in kulah khuan ruang an hmu in an sawi a, chu chu kan rawn zir chiang dawn a, kan rawn kal a nih hi an ti a, e a nih tak chu hei hi Pu Ramngaia yma presi ah MUP president a nia, kei hi yma president ka nia ka ti a, tichuan e a nih tak chu ka pu sawlai sawn Pu Hmangaihzuala I Ruantlang mual veng a awm kan police pui te inah sawnin i VC te leh yma hruaitu te pawh an awm asin mawle lo va kal ve ta che min ti a, kan SDPO kan lo nghak ange an ti a, tichuan kan phei ve ta a. Aw. Ah chumi hnuah chuan SDPO te pawh chu rawn thleng chhunzawm ve nghal mai a. Signal kha a awm thei lo va, phone a man thei lo va. Kan khawtlang a kan advisor te leh kan member te OB pui a then then te pawh tumah kan inhriattir thei ta lo va. Amaherawh chu Ruantlang Mualveng yma hruaitute khan leh VC te khan an lo buaipui a, lam kal te khan lo zirtir a, phone a that loh vangin ih kan in phone that theih loh vang khan lam kal an zirtir a. A zu hmutu te kha ram vak rawtuai khawrh tura kal an nia. Tichuan an nau deuh hlek a niang, ah mipa nge nih hmeichhia mihring tak tak a ni em tih te pawh kha an chian ngam lutuk lo a ni awm e. Tichuan, mual Ruantlang Mual Veng yma hruaitute kha an lo zu kal a mi pahnih. Tichuan ka rawn nghak ngat ngat a, phone a that theih loh avang khan a mi pahnih kha zu kal leh mai teh u kan tia, mi pahnih khan zu kal leh a. Chutah chuan Ruantlang yma Vice President leh Assistant Secretary leh kan committee member pakhat leh kan VCP kha an lo awm tel ve a. Tichuan an VCP te nen, Mualveng VCP te nen, yma hruaitu thenkhat te nen khan kan lo nghak a. Chuan mi pahnih kan zu intir leh kha an zu thlen thlak hnuah khan i phone kha signal kha rei lo te kha a rawn tha a. Tichuan i e mihring puitling ruang ngei a ni e. Tih kha an rawn report ta. Tichuan kan kan tlan thla ta nghal a maw a awm awm a kha a hria hria kha. Kan tlan thla ta nghal a kan police ho te nen chuan kan tlan thla ta nghal a i kei erawh chu khutah ramhnuai thui fe kan tlan tawh hnu kan motor kal theih chinah khan i a lo awm lai lai midang lo kal leh te pawh an awm ang a, leh kuang te pawh hei an rawn phur thla dawn si a, helaiah hian chhuk thlak pui chi a ni dawn lo va, lo duty la min tia ka lo duty a, midang zo chu an tlan thla ta a mi 20 rual vel kha. Tichuan a hmun an zu thleng thla kha kan nghak ta ngat ngat a, Zotlang atang khan an uaima hruaitute pawh an lo phei ve a, tichuan Mualveng tlangval rual khan lo tla thla bawk a, kan Ruantlang tlangval rual khan lo thleng thla bawk a, tichuan kei khan an tlan thlakna kha ka lo kawh hmuh zel a, tichuan a thleng hnuhnung ber ten a hmun an thleng thla fel tihah khan ih an lo kal nghal a, ral lehlamah Sathar kham pangah sawn An chuang kai phei ta a, a hmai min lo phone thei si lo va, phone theihna hmun an thlen velah khan min rawn phone ta a, kha lamah khan kan rawn haw chho dawn lo va, he lamah Zotlang lamah Pioneer Camp bul kawnah khan kan rawn chhuak chho dawn a, nangni pawh chu lamah chuan rawn kal ro min rawn ti a, min rawn phone ta a. Tichuan keini pawh chu Rang takin motor-ah kan zuang kai nghal a, kan tlan phei nghal ta a. Mualveng yma hruaitute khan thingpui lum tur te kan lo buatsaih a, chung thingpui lum tur te pawh chu an thingpui nen chawp chuan Zotlang lamah chuan kan inphur phei nghal ta a ni. A ni tak chu. A hmun kan va thleng kha rei lo te kan han nghak a, Minister awm vel bawr kan han nghah hnu khan an rawn thleng chho ve ta a. A ruang kha A saruak a lo awm kha a ni a, a thawmhnaw zawng zawng a lo inphelh a, tiang khanin sarang te pawh kha ken sa vek a ni a, tuamna tur kha puan te pawh tiang chuan a rawn tuam hlawm chho va, kuang ah kuang khan lo va kal hmasa tah chuan an khung nghal a, tikhan a ruang kha khan an en a, Zotlang lamah mi bo an awm si lo va, keimahniah kan awm bawk si lo va. Mualveng yma lamah mi bo an awm bawk si lo kan han tia, kan han en thin a, tuti kha kan hre thei lo a ni. A ruang kha a hmel hmang kha a lo puam a, a lo chhe tawh ang reng si a. Tichuan, khuti laiah Pu Si Thangzuala fanu Marami te khan an hlawhfa tura Aizawl Aizawl atanga kuaria thawk tura lo chho a kha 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 a ni thei mai ngem hei a awm lo tlat mai an tia chuan a hre tur awm ang Tlangsama mite kha an va phone a tikhan. New Champhaiah intawk ila an ti a, New Champhaiah khan an intawk a. Chu lah chuan a ni lo tlat mai a, a rawn ti bawk si a. Tichuan Champhai lamah an phur chho a, keini erawh chu Zotlang atangin kan haw chho va. Zotlang kan thlen veleh khan, aw Ruantlang kan thlen veleh khan tuna kan mi bo, kan mi thi Patea Lalbiakkima hi ka hmu nghal a, ani khan ram atanga lo haw ve bawk a ni a, lo atangin lo atanga lo haw a ni a, kha New Champhai lamah an phur phei ta a, i va kal la, taxi awm chhe la chuan va hmu ve la chuan tha khawp mai ka ti a, marawh chu kan hriat leh dang khan Champhai lamah an chho ta ni kha kan hriat avang khan khawlaiah a lenna thin Pu Lalvala te inah zu kal la, engtin nge a inhmuh man nun ber Lalhmingmawia hi kan fapa hi zu ti chhin teh a ka ti a, chuan a zu ti a, kei kha ka haw tlang phei a, anni chuan kar hmasa ni lai ni kha kan hmuh tawp ni ni e an lo ti a, tichuan ka haw kawngah chuan kan thenawm te ho khan Hmingmawia a ni thei mai ngem le? A ha chung lam a bal a, a ha chung lam hi pathum emaw pali emaw bal ang. A bengah hian ser a awm bawk ang a, an ti a. Tichuan inah ka haw tlang phei a, phone kha signal kha a tha tawh bawk a, a hmuna zu kal zu buaipuitu kan Ruantlang Branch yma Vice President te kha ka han zawt a, Ha chu nei a ni, a lang chhut mai an ti a. Mara chu kha kha a ha hnuai lam kha a lo nia. Heti hat en mai chuan a ha chung lam kha niin a hriat tlat mai si a. A chutah chuan ka ngaih kha tha ta lo va. I Mualveng, Ruantlang Mualveng VC, VCP kha ka phone ta a. I tlang chho ve zel em Champhai lamah ka tia. A tlang chho lova New Champhai chuan ka rawn haw san e a ti a. Chuti nih chuan i in naute kha han phone leh nghal la, a ha chung lam kha pathum emaw pali emaw a bal em le, lo chian leh teh se ngun takin lo en teh se ka ti a. Aw le kan phone leh nghal ange a ti a, tikhan an lo in phone leh nghal a. I Phone call kha ka dawng ta mai lo kha, enga tinge min sawi aw ka tia, min lo phone tlang leh thei pek lo kha a lo nia. VCP bawk chu ka va phone leh a, enge a chanchin ka va tia, ani chuan a hamai chung lam chu a lo nei lo ngei a ni, a lo bal ngei a ni e a rawn tia. Tichuan midang ho a kha lo phone a, kan vice te ho leh Kan Assistant Secretary Pu Hrang Hmingthanga te, Pu Buat Saia te ho te chu a lo hrilh a, kan VCP hovin a lo an tlai chho leh kha a lo ni a. Tichuan a neitute ti mai ang, a chhung leh kua te kha a thei thei a han inpun a, amah chian tur chuan an lo han kal a, kei erawh chu inah ka lo awm a. Tichuan khan a in phone zel a, i yma kha chuanin a hmel a Chhiat tawh em avang khan, lo puam chhiat tawh avang khan i Lalhmingmawi a ni tih hi kan proof ngam lo a ni. Tichuan, eng pawh ni sela, tlang pawh la au lo vila, information atang pawn la au lo hrih phawt ang, an chhungte khan ngun takin han en sela, han chian phawt rawh se kan ti a. Tichuan an chhungte chuanin an han chian a, a bengah ser a awm leh awm loh te, a ha hmaiah a ha hmai a bal em tih te pawh an han chian takah khan awle a bengah ser a awm a, a ha hmai pawh pathum pali lai a bal e an rawn tih takah chuan information atangin chhiat tawh thu kha kan puang zar ta a ni. A ni tak chu. Tichuan, kan thu hma lamah khan han let leh lawk ta ila, khami a ruang an zuk hmuhna far lui kha khami ruan tlang atang khan a zuk hla em? A hla vak lo ve, a hla vak lo va, khulai Zotlang lungverh kuh chu mi far lui hnar chu ni ta maw? Aw. A hla lo khawp mai. Saw lai Pu Zonunsanga Colony sawmi mual mawng saw ni mai a maw? Umm, a ni tak chu a ni le. A khua atang khan Darkar chanve kal ang vel a ni ang maw? Aw, a ni mai ang darkar chanve chu ke chuan kan thang ve mai ang. Aw, a ni tak chu, a chian theih mai chu. Tichuan a zuk a zuk hmu hmasatute kha ramvak mautuai khawrh an ni tihna a nia. A ruangah pawh kha chian ngam vak lovin an han hmuh thuak khan an rawn tlan haw a, ih tikhan mi an han pun nghal deuh mai niin a lang ta a ni maw? Aw ni e, an rawn phone a, i mual Ruantlang mual veng yma hruaitu te leh VC te khan rawn phone a ni awm e. Aw. Hei i aw vawk thi nge nih enge nih kan chian lo a, kan chian ngam lo a marawh chu a kan va hawlh chuan mihring ke chu ni ngei chuan kan kan hre deuh e te an rawn ti ni awm e. A ni tak chu. Umm. Tichuan mithi chu Lalhmingmawia a ni tih chu i a a nu leh pa ten an han chian ta a. Tichuan engtin nge a ruanga kha in han tih zui tak zel danah kha damdawi inah postmortem a ni nge i uaime ten khawtlangin in vui liam nghal mai. A, khami chungchang kha nia ka lo sawi lo a ni maw? Nizan chuan Champhai Police OC te khan khatianga an han a chhungten Lalhmingmawia a ni ngei e tih an han proof takah khan kan Police OC te khan a ruang hi postmortem tur a ni a. Tichuan ruang dahna postmortem na hmunah kan dah ang a, kan kal ang a, a vengtu tur pawh kan dah thlap ang e. I haw thlak san ula, i thlamuang takin haw rawh u, a ven hna pawh kan lo thawk ang em tia. Tichuan an rawn haw thla ta a, information ah te khan an puang a, zaninah hian a ruang awm lo mah sela, khawtlang mipui yma nula leh tlangvalin tlaivar pui tur a ni kan kan ti ta a. Tichuan tukin zing lamah i A chhungte chuan tlan chho nghal vat a, a ruang han awmpui tur leh khilai vel damdawi in vel bawra han awm turin chinchiang ngaichang turin a chhungte pawh an tlan chho nghal a. Tichuan tunah hian an postmortem chanchin a chu kan la ngaichang a, i chaw eikham tukthuan eikham hian i thlan kan lai ang a, i An postmortem zawh motor nen a ruang la turin kan tlan chho vang a, tichuan kan vui liam nghal mai ang chu. A ni tak chu. Postmortem a a ruang peih fel a nih hun hunah a remchang hmasa berah khawtlang chuan i a ruang kha in vui liam mai dawn tihna a ni maw? Aw, anmahni chenna inah maw? Aw. Tah chuan a vui a vuina hun kan hmang ang a, Pastor Zalian Chaman a vui anga maw? Umm. Chutiang chuan yma te kan member a nih avangin yma ten thlahna thuchah te khan an sawi anga tiang chuan leh chhungkua te mi an chhungkua ten thun sawi anga tichuanin rei a rei lo thei ang berin a taksa a chhiat deuh tawh leh a rim te nam deuh tawh avangin rei lo thei ang berin vuina program pawh hmang turin ruahmanna chu kan siam. A ni tak chu. Awle, i Lalhmingmawia kha an chhungkua a nu leh pa te an la dam em tih te, tin u leh nau engzat nge a neih tih te leh tin amah kha tlangval nge nupui fanau nei tawh tih te kha min han hrilh thiam. A ni tak e, Lalhmingmawia hi a nu leh pa hi an inthen tawh a, tichuan I a pi hnenah a awm a. Aw. A pa chu keimahni rawn tlang khuah tho hian a awm a. A pi pawh keimahni rawn tlang khuah tho hian a awm a. A pi hnena khawsa a ni a. Nupui fanau te la nei lo va. Aw. Tichuan a an unau zat hi ka lo chiang chiah lo a. A ni umm. Awle a ni tak chu. Tah chuan a tawpna lam han hnaih dawn ta ila i Lalhmingmawia chu tikhan chin hriat loin a han boral hlauh mai a, damdawiinah mithiam kan doctor thiam ten a han postmortem anga a taksa an hmuh dan atangin engvanga boral nge tih kha chu a la rawn chiang chauh dawn niin a lang a, police te pawhin i khami a zir postmortem result a zir khan thubuai te pawh kha an la rawn siam mai thei a, kha kha chu a case a zir te pawh postmortem result a zir ni turah te pawh han ngai ta ila, tah chuan kan zawh leh duh te chu Lalhmingmawia kha. sawi hreawm a ni lo ang chu maw? Hei tunlaiah hian ih ruihhlo tih hi an tam khawp mai a, veng tin khaw tin maiah hian ruihhlo hi a hluar a, ruantlang lampang te pawh kha enge in an ka hre chiah lo a, Aizawl lamah hi chuan Ruihhlo ti thar te hi an tam em em mai a, a bikin heroin number four leh ruihhleih thil dang ti thar te in tam a, heng avang te hian harsatna khawtlang pawh hian kan han tawk mek a ni a, chutiang te ni avang chuan Mizoram sorkar pawh hian veng tin leh khaw tinah a dotu tur committee din tumin hma an la mek a ni a, khatiang ang dinhmunah te khan khan an awm a nia, khatiang ang karah khan I Lalhmingmawia kha eng ang dinhmunah chiah nge maw awm le tih kha tawite min an hrilh thiam a, chhungte tan pawh ngaihthlak hrawm a ni lo tur a ngai lah. Umm, a ni e, Lalhmingmawia hi mi tlawm ngai a nia, tlangval tlawm ngai tak mai a ni a, tichuan thing thing lawn thei tak mai a ni a, Aw. keimahni i information kan tarna hi min a zawng lawn ve theihna a ni lo va, Aw. Chungah te chuan kan tirhkah ber a ni a, a lawn thei ber a. Chung chungte vang chuan ih Light and Sound Sub Committee te pawh kan rawn dah ve thin a. Aw. Amaherawh chu ni e, i han sawi tak ang khan khawvelah hian sualna chi hrang hrang a awm a, kan zavai a misual vek kan ni tho na chungin kan sualna chi hrang hrang hi a awm avang hian ani pawh a sualna hi ih a tlin lohna hi ih a danglam ve a, ani pawh i sawi deuh ang khan ka ti ang a ruihhlo ah zu te a awm ang ang a hmuh ang apiang kha ti ve thei mai mi a ni a, amaherawh chu ka ti ang a a ruih loh lai leh ka tiang loh lai chuan fel tak mai tlawmngai tak mai yma pawhin a kan chhawr tangkai em em a ni. A ni tak chu awle a lo awm e. I vawiinah tun hunah Vuantlang Branch yma President kawmna hun tha tak mai Mizoram Journal in kan han nei thei a, a hun chep tak karah hun min han pe thei hi kan lawm hle mai a. Vuantlang Branch yma President chungah Mizoram Journal aiawhin lawmthu kan han sawi a ni e.